Hmeichhe Tleirawl Mitdel pakhat hi a awm a. A Mitdel awang chuan ama le ama chu a in ho em maya. A bialpa tih chauh lo chu mi reng pawh a ho vek mai ani. A bialpa chu a bulah chuan tap chutin duat takin a enkol thina. Chu Hmeichhe Tleirawl chuan khovel eng hi mu thei se chu a bialpa chu pasalatana a nei tur thu a soi thina ni. Ni khat chu tu emaw hian a mit a pe hlauh maya. Chu mi hmang chuan kho eng a mu ve thei ta a. A bialpa hmel pawh chu a mu thei ta a. A bialpa chuan tunah chuan khovel eng i lo mu thei ta min nei du angem ti in a zota. A bialpa chu a mit a del ve tho ti a mu chuan pasalatana nei du le talawa. A bialpa chu mit tui ta chungin a kal bo ta ni. Chu mi hnuwa chuan Hmeichhe hnenah chuan le kha ron thona du tak ka mit pek che khalo enkul tha ang che o. Harsatna le manganna i tawh laia tanpuitu che kha i reng lo palh hlauh nge o.